Ôi South Collect pathian không ai na ra ra speaker pusom te kan pastoron ni bok pusom te tenen dalpan min khuai thleng tarang ma pathian hena lom thum sela South Collect hi Baptist hlang omna ania bor pui biala hian ta bung tlang west po hi Baptist hlang omna ni bokani Mizorama Baptist hlang omna hemi hi han hriat ve te kha tha adang pol om mai the hriat ve chun ni kol hok khwa po hi Baptist hlang omna ani han ti bokani Mizoram khwa khotero te te pon ko sang UPC 7 day ya AKK apres te sang te om ve nual thin ani ma se hei Baptist hlang omna ani a chung ho pathum te chu adang te pol lo mai the kan hrevek lo wa kan hriat chun kan han sei ve lo kani ha South Collect kan ye hei hi in som ni panga tang som thum bor vel an ni a chiak a hrelo ani galpan min hruaina kan lo me mani kan pathian hena lom thum ro se amen